Asia kung som pakwa chang som di paruk thu lo ngai kha ila ti chuan Galatia le Philippia ngai kha pok don lia chan chin tha ma thai Asia kung som pakwa chang som di le paruk thu ila ngai kha u tin i suan an ni chuan ena an ne na chu mi hing tan ti ruan ni lo wa pathian le le ro chuan eng kim ti theyani atia pathian le le ro chuan eng kim ti the ani Galatia rama mi te ne ti po po la le khathon bung ni cha som ni thu bung ni cha som ni thu ngai khale ila Krista ne na khen be in tom ta ni ma sela ka lungani ke mai ro chu ka ni to lo Krista chu ke ma anu zo ka ni tin tu na ti sa ta nu hi rin na nu ka ni pathian fapa mi mangaya ka ai in pe tu rin na chuan Krista ne na khen be in tom ta ni ma sela ka lungani ke mai ro chu ka ni to lo Krista chu ke ma anu zo ka ni Philippi kwa mi te ne te ko pol le khathon bungli chang som pathum chang la ta ngai kha ila he ki kan na thura ni na do na ni Philippi bungli chang som le pathum mi ti chang tua chuan eng kim ka ti the ani pathian na thu kan sia te kan sa tan mal som se amen I trong trai u lalpa kan pathian ni ma tu zanina kan trong trai nei ngai tha a ro thim na min pu ti ra elai puna saron Presbyterian Goshen Bia in chunga thalai bom tak te ne in khom hoin I thu zero ho turin hun tha nangin min siam sakawam hian kan lo mai ne na lom thu kan run se voina ei po sin kong na taka changin tui taka changin helai puna in thena khomwal le bo ruwa ka kan vei va na zong zonga mangin minom puin min veng hi mani ti kan sia a I kut chak tak kan don zela wangin lom thu kan run se zanina I thu kan puan chua tura hian la li suwa lo ro pui ber sela kan ma chuan ber la li suwa lo ni thar le thei na turin I thu kan soi tu te kan sawa ya tan thara thiam ni min sia kon thiam che kan lalpa Isu Krista hingin kan di la che amen zanina hian thu puya ta na man kan bu chu lal Isu ne I thei ti hian I top do na ni lal Isu ne I thei ti hi kan thu puya ni do na ni kan in ma na ber tu chu Philippi mungli chang so pathum thu kha ni ya he chang la ta mai ni ya tin sportman ho hian an mang na sa khop mai ni ti te po kan sia in fiam mi te choice in fiam mi te na an du than hi helai chang he ni phong chi na American basketball star Stephen Curry khan phei khop leia khan Philippi bungli chang so pathum ti he sia tak chi na ani kha Christian thatak mai ni ya chan chin chu soi thui lo mai ta ila tin he thu hi sportman ho ten anin ti mu chan na ni lang chu Evander Holyfield ta chang khan ani kan ria a ani kha aron man dan kha kan siat tu poni mai thea kan siat lo poni mai thea ani ve de nek to a November ni kuwa san kha sa kuwa som kuwa paruka khan Mike Tyson World Heavyweight Boxing Champion lau bang ve thir put tum nei dia an soi mai chin akut veilama atu to ka an nek to chu an knock out nge nge ya an ti chin kha aron ma chon do na aron chou do na chu da chuan akor fual ta khan Philippi bungli chang so pathum ti her sia tak mai ani college kan kal na ya dia methen vek thanga wan in kan lua pe ni pe ka chon TV po kan nei lo kan chenom te na ena pathian ni tu ka ni ya Philippi bungli chang so pathum ti helai ro sia tak mai kan huwa eng thu nge o kan te Bible kan keo fata mi ti chak tua chuan eng kim ka ti thei ani ti khani khami ya chang kha chuan Evander Holyfield ta kan chan ru riau ta mai ani ma se ko ve ni na hir chu tai so na eng ti ka nge nek thu eng ti ka nge nok out ang ti ka a hlir ber chuan ni amaro chuan in be chho se la rang som na chuan Holyfield ka zo chuan tai so chuan nok out ta der mai
mi ten ne thei lo thir kutum nei dia an soi china tha mi ti chak tua chuan engkim ka ti thei ti rin chanin lali suarin chanin Holyfield ka chuan ro match kona aron ne ta ani zanina hian keili ho po hian kan khia ta na ka tu per chu I suane ne tu kan mi thei lali suane chuan kan hun ton sang hian achak zo kan mi thei ni ti hi in khia ti ri kan tum mani do na ni ti hian kan mi na hi soita ila pathian fa te kan mi ya zanina hian ke chi pathian fa kan ni ve lo ti thei tu ma kanom lo lali suwa Kristana thi sena ale do te vek kan mi ya pathian pangai na le khongai na achan chuak kan mi ya zo hada le ka thon pakhat na bung thum chang khata phe chon ti hian kan muwa ngai te upai min pangai na chu afana sa e pathian fa te min fu ta thi ti kan muwa le zanina hian pathian fa I ni ti hi a hin tu che ke kan ni mot lowa I thian ten ni mot lowa Bible leile fa na ala ka thuwe ro chu al lo wang ti he Bible rin om tak mai hian pathian fa kan mi ti hi min puan chu sakani chu ban chuan chu ni na ro pui tak nei tu te chu mine tak ni durin lali suan min siam thar lo thil siam thar min puan hian min chak lo tak lali sel durin ne lo ma em he ko vera buan ne lo ma em durin lali suan min siam thar lo ti hi kan pia poi mo ani chu ban chuan ni suan en chuan ne tu kan ni thei I suan en chuan ka thei lo nia ka ngai hi ka ti thei ani ti hi zanina hian kan pia poi mo I kan pia pathian kan rin chana lali suwa hi kan ma chuan tak chuan a thei ani delia kan chu nuwa ka testimony thar pakhat han se lok cheu kan tua fa pali kan le ya ti chuan an admission tu kan zonga kan boi ma delia hian school admission a har sak zia kha a om phasa den hechian boka kan chuk tira changin in fa de tan school lu na in hu thei nan kan lo tong chai don nia a ti sup ma mak ka ti ni ti ra chuan a ma chon thing chang a kan kual admission a kan boi ngai lo ma se kulai kan chuka chuan kan lo tong chai don nia admit thei nan ti zer ma ya ti chuan school lu na tur kan an zong ta MP le kha te kan la CM le kha te education minister le kha te kan la kan khok zar mai eng ma a ho tin thei lo kan an kal kuala school sang kan fa te tan kan an deal kuala kan khok ne em MP le kha te kan ne ya CM le kha te kan te an ni ku tan le to lo kan ti to ko nau bang kan na lu tu tu ma kan an mit the to lo lo ti mia a ngai na om lo ni tin fi sang em mai boka ti chuan to boka chuan kan du thu sam tak mai Christian school nge mai kan fu ta chuan lut ve turin kan in buat sai ta entrance test ngaya kan fa ta chu ate ber nursery zirlai helai ni so na nursery zirlai nia an kum man an chu ta an kum min chu saka nursery zirlai ka class 2 wa apply tu ran ni tia class 3 zirlai class 5 antia class 6 zirlai class 8 antia 8 zirlai 9 antia an jam ti ta do mai ni chu tiang tu chuan kan trial do na ni kan test do na ni tia entrance test tu rin ro ring ro ni ti ta kan mu pur em mai ka chung ko kan chong trai na sa ni ti chuan entrance test kan be ta uber to tu chia atlinga ate ber nursery zirlai class 2 an apply dir kha ama an en khan enge mo sa khalo score me kha ma kan ti deu le ka le ani isu kan admit tel the an ti le ta chawa pa ni an chuang ta school khana lu dir do ni la ka boi dan tu ka tha koi sa kan mai do na rombol na thil chul ne ka boi lu tu do na ni chu ba cha school khata an lu thei nge ka tu rin tin na sa takin kan chong cha ya ta chuan ala bang pa ni te tan chuan retest kan phal saka cheu min ron ti ta ron test non le non se tia ta chuan kan test non tir le ta u ber atinga kan mi pa nei chuna tin le ta khata zet phei ka chuan kan ri ru ye se om to ni pathum ka chu ta se pakhat khamun sanga kal ta se environment in ang lo lut tu ka changa ka tha kan mi bok si ne khan
eng tin nge liang ti li mai ka kan tin lunga kan boi em mai ni eng tin nge si na kan khang eng tin nge kan lam liang boi na ni kha ni ti chuan principal hu le chu ka du ta a kan field secretary reverend thar suala he hindi mo thiam tak mai english ai hindi thiam zo ka mo ti mai tu ra ni ya chu tiang chu ni ya chu min kan pui de dar riat le chan ve thana dar som le chan ve chung hi principal hu thei hun ni ya ma ma tan hian thei to bin min ngen pui de ngen le ram ka duwa rites in phal sak to a khongai ga ni rin ti khan min ti ya heta po ting thei si lo wa min nan ka rin to si ya chu ban chu in hial de te po ngai mai the ya a ka trong thiam to mang si lo hindi phei chu ka thiam lo wa english la kan man khan ve to phok si ya kan ri sar sar thei to phok si lo wa min kal pui de ka ti ya ti chuan kan kal don nia atia minam mit to ho ka tha phot la ti chuan kan kan ki le la chu mi nuwa chan kan kal don nia na re le chan ve la nia zinga sari le chan ve ka ka tha ano pa ta chuan kan fa pa po chu ka shuai tel thowa ti chuan receptionist ne na chuan principal hi mu kan duwa ka chen pa ho shuai ka duwa rian le chan ve chang so le chan ve ka ra hian kan mu thei an ti ro ka dia receptionist chuan thei lo mang i mu tu chuan tu na mu ma lo dare le ni som pa nga chuak don ati ta tlat mai ti chuan ka pun em chu ke ma ka su ta ngai da tlan ho le ko ti la kan field secretary ka pun le do ni la pun on to lo ngai na on to lo dare ta ni chep to ti chuan kan ba fa chuan kan thu ran maya kan chong trai nan ngat maya min lo dial ta se tin nge ka ti an khati khop kha min kho maya min rites to a chu ta suggestion min pe boka chu ti chung chuan kan fa pa kha thing si lo te hu pur em min kan chong cha ya ta chuan pathian in principal te tin lum min ti ne sak turin kan ti la kan luwa bun ta min ron ko ta kan an lu chia mai chu thil ma khia hen hi ni ri mai ni principal zo min lo ui sa chi bai min lo hu ka ti chuan ka fa pa chu lo ka te atia a ku thua ka i tran le zual na sa nai do na ni kan admit don se a tran la le zual nai do na ti ta zum mai sui te lo be a staff na ko lu ta he kum kwa ni ya en class a nge thu the class 5 kan apply ti ra class 5 che ka thu na tu na ni ma ti a staff te na chu ta class 4 a ko thu the ti a chu ti ni class 4 chu kan du thu sa ma ni class 4 a min da mai ro kan ti ti chuan kan ti fel kha ni ta de mai kan hu pur em mai kha lali suwa ka kan matwai turin kan puna i suwa nen chuan anem set mai ni at ei chiam ni tu mai si kha lo nia mi ring lama tran chuan min hial nge ni ai don kho mai chuan kho mai ge chon na kan chuan lan dir to a chu ti chung po ting lo kha chu min hial don ti kha chiam moi ko ni ma se lali suwa nen chuan principal kin nu na nem khat mai ti chuan an pali in Christian school a kan admit thei ta a ti hian ol sam takin tu tin ka kha thei ta a chu tiang chu kan tu na kan chu nuwa kan thil tom hian ya karil ro khoi em mai ke ma thei na le ka chong thiam na mang kha in su ko do ni la ka thei lo ti ka pia chia na ma ngin mi dang ka puna ma se ka ma chuan dang te kha chor ra den box si lo wa lali suwa chia ka ma chuan thei na tu ra dan kha kun che tak ka min siam saka i suwa ne chuan ka lo thei ren sia ni ka lo su ko thei ren sia ni pi kha min mu ti ra ni chu wa chu sa ni na hian lali suwa ne chuan thei ni hi i suwa ne chuan kan pur ri thia sam thei ni hi tin lali suwa ne chuan kan un che tak hi siam that thei ni ti te po hi kan ngai tu poi mo tin kan ramang zong te po hi ka thir thi kan ram le nam hi kan sia ram le nam chung cha na thu kan soi phong to chi na kan au pui phong to chi kan ram le nam a chiat na lai te kan soya kan sual na te kan bo chiat na te kan ena tu na kan din muna pe hi chuan ni tin mai hian chan chin thar thalo ra thak tak mai sa thu ra thak tak mai te accident enge mo kan tom mol re maya enga tinge mon le kan ram le nam mi pathian ne min zil hau me ka mon le ti mai tur khop te po hi kan din mun hian ni sual na kun lung dan kan hevek bo
mà sẽ hệ dùng à hiền hệ cần ram lên nắm xuân đi nên nó rất là cái miếng buồn đi lăn lì xuân nền xuân cần đinh chuộc thầy cần xiêm chặt thầy đi sao nên à hiền cần thiệt cả phơi một hình cần hiền cần ram xuôi tu tên tên mọi hàn salen park đi sẽ cái đủ chi lăn lì xuân nền xuân ô ram mi em cô tắc sẽ làm xuân y xuân phát xuân tắc mấy win lali suwa mai eng za chungin rambi en kol selam chuan tuna mai kan mi lo mang mole ti hi rilruwa aliam china ni kan share min deli cm chu ring tuani lo hin tuani ma se lali suwa zirtir na thu pakhat aman fuwa re theile pachia te choi ka na man fuwa chu champion puita tuna hian india rama chu cm cha em ma tar lan ni ta aru re buaya ni puyan lu oi mel em mai le tu na hian chuan ring lo mi te po in chu ko chan din theya ram cha ta ka an din theya an en pol theya ni chuan ke ni lali suan nei tu te thei hi chuan I suwa hi ma chuan tak me mi lam chuan kan ram hi ai cha hian kan soi kang theiang a ti ari nong dia le mai ke ka chong mai na zo tak mai dia sina kan sia tu na sei lam zau to sang ni som ko kuma khan kamit ve lo ma hen kan sar lo oma chumi result kan fiat tim ni chuan ka len chuak dai mai am tam lo ka chawa kan nun mi ron phone na lo ho vat te hi biopsy result chala we ron tia ti chuan ka tan hoa kan nu chu lo kur viau to mai ho bia ki dai han chong chai na tia kan chawa bia ki na kom chak mai ne kan chong chai ya ti chuan kan trong trai zo kan chuak le tur kong ka kan khen ton chuan zo ne jeremia bung som pa hi chang la thu kha ka thin lunga he mi ron shit tu omang mai he ron hi ta zok mai ni ke ya kalmi te chu itlan sia kuya an ti chau to che chuan eng din nge sakor te kan sia kui te yang ti kha ka thin lunga ron ri to mai ni chu ta ka mi tha dan ber chuan ke ya kalmi ti chu lali suan nei ve lo tu nam dang ho te ring lo ho te han ka chanani ring lo ho ten kan saran ve di hi khia se an mang anga an ru manga an chapang ma se ke chu lali suwa ring tu ka dia wangin lali suwa nei tu ka dia wangin ring lo te tor an mai kan sa hi ka tuar tu ra dia ring lo te kan saran don son ta nang mai hei hi ka dong song tu ra dia lo ti zongin ka tin lunga ro thok kat maya chu van chuan ring lo te ai sang zo ka han om ka tum khat mai ni chu ka tum ru na chu ka hian po in mal min som ni ka ya chu van chuan tu na po hen kan ram len nam kan en kol na ko nga te kan christian nung chang kan mi mal nung chang a te le kan chung kwa kan en kol na te po hian ring lo te pon chat ta ka an in din chuan te chuan ke ring tu I suwa ma chuan le ha ke hi chuan a ai thai ka te tu ni dong lo mi ti zani na hian kan in chau na ani chu tiang hi ru pu chuan kan in kho mi thin thei la ka du le mai chu van chuan christian te chak lo reng tu ku che reng tu mani bo ruak ton zo lo reng tu kan mi lo lali suan en chuan te tu kan mi thei ani lali suan en chuan kan thei ani ti hi zani na hian tar lan kan tu ber kan war ber chu ani kan thu soi hi toi te in chen thu min an chen le lo kan duwa pakhan na chuan I suan ne na mi ta hi lali suan ne na thei ti kan soi tin nge I suan ne kan mi ang ni I trong kam hi he mi zo chalai ta zinga chan trong kam cha de mai ania an ni ti chuan thil lo lamani thang ale moi an ni kan ti chuan mi zo chalai ta zinga chan kan phet yam vek an ni to lo kan ti bon kan phet yam vek ti lo ni ti ri wat mai bo hi trong kam cha ni zani na he I suan ne mi I suan ne kan mi I suan ne kan mi ve ngai to te ani chuan min bola cha renga min zom ma cha renga nang din mi thang lo ke ma ka thang zok chewani min ti lom loma tin ke ma om reng ro ke po nang ma dia ka om renang min tia tin ke kum khwai khovel to kheng poi in de na ka om se na tia chu tian khop chuan la li suai chuan kan ne na om cha ka min ni pui dia cha ka ni lali suai chuan ni dun hia cha moi mai ni kan in kara relationship chata mai ron siam to a chu chiat lo na turin
min von pui tu turin tharau thiang lim kan ne na min til chua sak le to le ala chu tian khop chuan la li suwa hian ama ne na kan ni hi du ani Galatia bung di char som ni kan chia khan thuro pui de mai thu moi de mai kan mu chu Christian ne la khen be ka om ta ima sela kan nung ani ke ma ro chu kan ni to lo Christa chu ke ma anung zo kan ni ti kha khalai ta kha ro pui ka ti lali suwa hi isira ding ve ana ngai su I chunga oma ngai Christa chu ke ma ka chunga hian anung zo kan ni ka chunga hian oma ni ti zong in zanina hian dong song te ku ka kianga om ve mai ang ni lovin ke ma hian oma ni chu lali suwa Christian min ni pui dan chu ani ke ma kan ni to lo Christa chu ke ma anung zo kan ni Maria Carey la khan hero di la kha moi de mai kan shen long chen kari khala ha kan ve em china khala khan I chunga khan pasal cha omani I chunga khan mi voice na omani zam su ia in encourage na in di voice tu ra in fuina la ni ya moi em maya khatian che khan zani na hian kan chunga hen mi chaka omani kan ti thei lo min ti pui thei tu mi chak hi omani ral do mi omani lalpa chak tak lalpa in do na thil ti thei tak mai kha ka chunga hian omani ka sira ka ma ka dunga ningot lovin ke ma hian nu zo ka ni chu kan hiat kat chuan lalli suan en ra kan do ma lalli suan en panang kan pananga ta chuan lalli suan mi mei kan ve mo ka America President ro pui de te singami Eisenhower kha tung khat chumi pakhat hian paisa tam tham tak mai hian thama ma se ni chuan ka du lo ka la don lo shetu tu mi pakhat an ka ta tian tungai mo sia an le tian Eisenhower na sia ni tin kan kan tu se don sia ti dai chu wan chuan ke ma ni chunga hian mi chak om hi ke ma ni chunga mi thiang lim om hi amit mei ve na thu cha na om thi kan Bible he ke ma sual om ti ani ti kan huwa hei hi mi tam takin license to sin nan dewin sual ti na turata na license an dewa an mam thi thil suala kan an thu point ke ma ti ni lo ke ma sual om ti ani tin anin thiam chok phau thi zanina hian chu mile khalna turata chuan he changi zanina in singa he karom chiar chuak duani Galatia bung ni chang som ti thuwa ke ma ero chu kan ni to lo Christa chu ke ma anung to zo kan ni ti he chang hi ho thatna tura license a I mang ve ku bia ke ma sual om ti ani ti hi sual ti tura license kan bang ani chuan Galatia bung ni chang som ti hi ke ma chu ma om kan bu na hi thatna tura license a I mang ve te ku lali suwa kia ma kan omani chak lo ve sa ho han an sa ho ina an thil soi chin kan bia chu what would Jesus do di khani WWZ ti maya I suwa ni se eng tin nge atiang hetian situation a hetian bongro ka hian I suwa ni se eng nge atiang ti kha sa ho in von na an bang chi zanina po he ke ni po bongro kan ton na chuan eng bongro po kan tong the chu mi buna chuan I suwa ni se eng tin nge atiang ka chunga I suwa hian eng tin nge mai sex ha se sual don tai la ka chunga I suwa hian eng tin nge mai rui thei thil khoi don tai la ka chunga I suwa hian eng tin nge mai chu chuan I lali suwa ne kan mi thei dan tu chu ni I suwa hi I kia na che na ni hot lo khi ta chang thia la thir che ni lo I chunga ma mani I suwa ne lo ni ze la che ti suan kan thu pa ni na tan chuan lali suwa ne tu I ni thei Philippi bung li chang som pathum thu la tak kan chia kha miti chak tua chuan en kim ka ti thei ti hi Bible le in thar chuan ti hian da miti chak tua wangin eng po tok turin chak na ka nei ta ti eng po tok turin chak na ka nei ta chu kan Bible version sang po ila an da na ni khove la kan ma bo ruak sang kan tok se do na chang chuan kan nuya na chang chuan kan chama chang chuan kan bo thinga na chang chuan kan bo chama chu tiang bo ruak sang alo om huna chuan miti chak tua wangin eng po tok turin chak na ka nei ta kan ti ve te ani miti chak tu ka chunga cheng ne chuan
lo cham bo kan thiamang lo thim bo kan thiamang mal som na bo kan hang thiamang an chia lo theng bo kan tuar thia chu tiang se chuan bo ro sang kan tong du thia mal som na te bo hi dik tak chuan la ni suan nen lo chuan man sual thei te wani ti ro mi zo kan wa zinga mi zo thanai zinga apa ten second hand bike kan le saka data ti huri soi tu re mo zan to ti ro apoi lu tu kan ni mal som na zo lo mal som na bang thiam lo ka ti khan om vo thi chu wa chuan tu lai ko ve la hin la li suan nen kan ni sel ya poi mo ani i mi mal tu na khan enge lo theng ve har sat nai bai me ken chung kwa ang te in ei zon na in do ra te in ka chia em tin in na in cha em har sat na lo em kal san ni lo em chu tiang huna chuan eng bo ruak po lo theng se mi ki chak tua chuan eng bo ruak po kapal kan thei ti in sanina hian kan dim het ve thian man kuma khan ai zol ve pakhat an la pakhat hian min ron phone na min lo trong trai sak te ti phone te kan in trong trai an kan thei tokin counseling te po kan in pe a chu mi ron ti na chan chu apial pai na chen ani hun rei ta ka lo mai zon ve to ni a ni nei tu ra lo ngai te to a ma se lo chen thu maya mi ta ka lo ko dai mai kha lo ni a ri ru na em maya in ti lum hian te po ri ru a chana o mani ma se ni so theyang to kin trong trai chang tu rin kan in fuya kan theyang to kin chang la tu rin kan in fuya Phuoi tak mai trong trai na lo chang ta apia ina zan le ya te ka kal chi na ti so ka trong trai ren mai ka trong trai mai pathian in min an pol ta tak mai chu ti zan him te hi ka nau chi na a kan sinot na ni lo ram hun non pastor pia sai pol ho ina an sa zan him po ma le chuan buang ka in ka kal lama ka chia na ni ti na lali so ma ngai na ti na khalai na thu mang te khan ni mon pola ka zan thim kam na zong pai bo ina oma tin ka trong trai tam na chang lom na ka char thar hi thu lut tu ka bial pa khan bin lo chen lo ang ti ka lau bia to zo ka ti ta dai mai eng bo ruak ko i suan en suan ro ui thei ti na ni chu kal san ni vem no ni vem idin bula cheve em i lo ka cheve em lali suan en suan blok na lo zer ni ti sanina en kan hian poi mo he mai tun sin to ni a mai khan he manipur boi na fa na ron ral tlan evangelist pakhat delhi ron ral tlan an khong a thang lu tu ban tia ka su ro phang phama chumia chuan an chung ko chu member pathum an lia nu pa pa ka an fanu kum sari mi lek mai fanu lo tak mai hian leya chu tiang chuan nia ti chuan an tuar dan te an biak in an soi sak dan te in chu an suwa sam vek dan te chu som chuan soya chu ti lai chuan biak in chen lo ma an chen lo mai a ei thai pakhatin a lo huma christian mo ni lo le ngai chu ta chuan room pakhata minom ti ra ti chuan kan biak in an ron suwa sama an ri pur mai kan in an suwa sam len ri pur mai chu ti lai chuan ke ni chu kan chung ko chu kan in ka ya kan trong cha ya ta chuan mak tak mai kan fanu kum sarin mi le te mai ka thian in a mang kat mai ke ni nu le pa chu kan thina rim kan zam te ma se ani chu zam ve lo re a pa i su ya cha ti ro kan in an khoi chia ma se heta a pi in hi kan tan ni suan mi bo sai saka chu ta chuan kan an trong chai rol ta kan trong chai na chuan kan in suwa sam me tu te kan biak in soi sam me tu te chu kan hok hei ta kat lo an tan ka khian ngai dam na kan ti pui ka chang chap mai ni ti kan mangai zo kat mai kan hok hei kat lo an ti chuan chu ri sa na chuan e kan ria ka tu le sa ne ro chuan ria ma mani to lo kan om na ro shele a ta chuan min tha tu min an local do nan ti tham pakhata hian min bi ru tir le a chu tham a chuan phur thap hi lo tam em mai ti lung phur hi pangang te tak te ang hi i chuan kan tak sa ron fa ka kan homa te ron fa ka kan nuai a ti khan kan beng tha kan fanu te tak te kum sari mi le kan duat em mai do tak mai an duat no em mai ka kan ngai tu ani ti atak sa pum puya vol chu kan ni deu mai a ma se te om ti mel re ni lam talawati a khong ai kha to re lo ti tok mai ni
tuar thei em maya ke tuar ngia na lo re phur thak chu engang kon kai na sama sela eng tin ma khana react mang re ta lo ti chumi asoi lai chan hei ka ri ruwa lo mani lalli suan achan buyani lalli suan en suan kha bo ruak lam takara te kha bo ruak se takara te khan me che no pang kum sari mi le in nu le pa kara in ti no tak ko khan hun har sa pal chang theya zanina he ke ni po he lalli suan en suan hun har sa hi kan pal chang the ni ti alang siang the mai Khusia klar deu mai in hu fo to chin po ni kari ga footprints ti kha kha khusia ka khan thil moi deu mai kan mo chu mi pakhatin mumanga ne ya amumanga chuan lui pui kam dai lu nuam em mai a helani suan en lo kal du na asira lani suan dia ka oma dia ka om sel boka nakina chal lung khokrok mun lo theng ta chuan i suan dia kam puta lo ama dia chau kham puta kat mai ta chuan trong trai ta lalpa lui kam cham duai duam china khan ka sira ikal ve zela he lung khokrok mun kan thena hian khonge yom ta ka biak chau ka buto lian in an trong trai ta chuan pathian chan na lo theng ta ni hun nuam lai a chuan sira ikiam ka kal ve zela ma se hun khokrok le lung khokrok mun la om takit en dua ka chuan nia ibu kha india lilovin ta nia ta ni kha ka choi ka che ni lo ti ta mai la li suwa chu ni har sat na buna mo la li suwa hin min choi kam ya ke ma ni kan pal khang thei lo har sat na po hi la li suwa chuan min pal khang hui ya ni la li suwa nen chuan kan ne ya ni zanina he ni khovel chan chin ngai tu te shingun chan chin ngai tu te stress atelen anxiety atelen panic atelen depression atelen na si function atelen khan har san na om zong a ko khan lali suan en chon ne tu ni thei ne tu kan ni thei ti hi zane a hian in hriat tir kan cha em suan lali suan kan lam na pur da ni sai hung song na pathum chang li le chang na kan buwa ani chuan kan lam na te purin kan lungai na te po apur nge ya ni kan bu helai lungai na ti hi hebra chungin kholi ti ani ya chumi chu lungai na ti mai pi alama disease ti ani theya na ti ani theya tin chu ba ka chan anxiety ti ani thei ho chu ti ani chuan tu lai ko ve mi tam tak hian kan nam lo chu nge le kan pur sheom kan ti em chu nge chu ni lo mi ril rulam na te anxiety stress panic attack kan ti depression kan ti dei kan pur ne me lo chu ni hidro chen khat lo in ti hum to kan lo om le mai chi na poi le ni chu ban so sanina helali suan en suan heng hi pal tlang thei ti hi in siat ti kan tu chuan kan singa ti tiang hi kan om ve in karing tum khat chu depression cha tak mai hian min ron tuam ve to a mani ni lung tu na hian ron thoka ta chuan ka trong trai lai ni se tanan na sa takin min me ni ti ka ria ka trong trai so a chon ken ti hum mai an ti khom hianin ka hil ro be to mani ma se chu ta chuan mak tak mai pathian o ka tak mai ti mai te kan Christian la bua kan lat sak fo china mi thon tu lui chu min pil ro tia a chang to per thak to per thu kha lal i swa thil ti soi ro ka lom ta berani ti kha lal i swa thil ti soi ro ti kha ke mar ri khat mai ta chuan ka trong trai lai chuan ka be don na lam ni lovin lal i swa na tho zo ka puang chuak ta lal i swa min kan to dan te kan na zong pur dan te ka lung ngai na ka anxiety te apur to dan te hang zong ka puang chuak ta lal i swa vuak na vuak te ti dam ka ni na ka kai nan chan mon le ta chu ta chia chuan in ti lung tum na ho ta dai depression cha lu tu mai be don na thim cha lu tu ka ho ta dai mai i suan ne themi ti hi atakin na lo tong to tu ka ni chu ban chan sa ni na he lali suan ne ri ru har sat na te kan pe thei emau dai re ti ha kan revek reverend wala so ta ko ani tin moria kan ti ha kan siam nula pakhat pathian thu kan sir pui chin ri ru ha nan cha lu tu mai to ina a ko ani mi zo na tha tak mai lo pian chuak ta khang lo pian chuan na chan te ka thin lung depress ban ko ani ka ti ro
ril ruha lu tuk wangin chu ta chang chuan phak na la ro pui lo chuak ta lali suan en chuan depression na chang hian man som na lo chuak e ni ti zani na hian ni riang ku chu ban chuan in ne ei I suan en lali suan en kan ne ei hetiang hun har sa kan tam na hian mi chen khat chuan mani in ti rum mai hi escape route ti mai de pum bel na kal kong ni in an ngai chi ani lo pum bel na kal kong ani lo tlan ko san na kal kong ani lo chu ai chon la li suan ne na ton tlang hi ne na zo ka ni oi mo zo ka ni chu wang zo san ni na hian la li suwa krista ne he kan ni ru ha na zong zong te hi I be chin de ui buan chin de ku tin ri ru ha na min pek te buan tur min pek te hi mi chak a min cher chua tum na wa na ni pho chi la davida ka eng ti nge berama ven lai khan beram te singa khan sabong te sakei bak nei te pathian in an ron kala phal chin davida chu lung vom thiam taka ser chua du lo mi chaka ser chua du lo mi chaka ser chua du wangin sabong te sakei bak nei te chok sak mai ani I chuan to ba chuan bolia tha vom thu thei tur khopin lal davida chu mi chaka alo suak ta zanina het nang le ke ya po het kan ma het buan tham chai tham min ti rum tham min ti lau tham thil enga ti nge pathian yen thena phal fo thin a chan chu mo mi chak a cher chua che du ani mi chak a nang le ke mi chaka min siam he lu ve thi na ni chu ti lai chuan setana ve thumero chuan min ti chian ve ka du thunga chu ban chuan sani la hian kan nun na zu lo tel ve chi na mem kan nun na drugs lo tel ve chi na mem mi pan me chian na chalo zo man lo tel ve chi na mem tan ka sung nai na lo mem rin nom lo na lo mem jing nun history a khan tha lo tel ve in nun na pornography lo tel ve tha dem alo bek ve tha dem ka ne thei lo ti ne re su mi zo te kan soi phong chin na mit nam tam pon ani mai thei drugs addict te a full recovery om thei lo kan ti phong chin te ke he trong kam te huat khala in ka ya enga ti ne nam dang singa drugs addict na sa tual po that to te wi re to te che te yang bera lo kan to ma sen tam chung zo ring tu thatak lo ni ta om chin enga ti ne kan mi zo singa drugs addict piang thar enge mo chen chu kal ve ti ma zui ve te kan dia enge mo chen ai mam kan dia an thuk le chin ma chuan tu ri kan ma chuan thiam lo bi nge mo ni don le lali suan en kan ni thiam lo bi ka mo ni don le diro chu wang chuan ho kan tu mi ti sa na ho kan hil rui ti sa na ho I suan en chuan a thei ani lali suan en chuan ka ne thei ani ti sani na hem min phong tu lo ni kat te se I suan en ne tu kan ni don ani ti zel de lali suan en kan do hian ani hian in do na ne lo ne ngai lo lalpa in do na thil ti thei tak khani alei do te la ka ne tu ani zel chi chu nen chuan ho I do tu na ku setana ne mi chen ka ti kan in thurwal ma chi rong bo tu pa hi ti in nam de ma yan nia pakhat chuan ke chu setana hi kala to lo bin ka dia ti a chen pa chuan kal rual phui den to mai de ne ma ti a di khop mai de setana ne in thurwal kat chuan in pachon ngai lo in to ngai lo zanina hian lali suan ne kal du kula ti chuan setana in to fo setana ne in ep fo zanina hian lali suan ne na chang du rin ho kan thin lungi ti boy se na ku le to na pera tan chon toy te in kan soi to nge I suan ne chuan mel ma rum per a la om lo mel ma rum per a la om lo mel ma rum per mai ku le ti chu nge thi na tun lai kan ram san chin ti ro mai nom lo le ma thi thut lung pu cho na thi thut ti hi om reng ma tin kan ram chok po hi lo ni lo khovel hi lo ni khovel ti boy tu pakhat chu sudden adult death syndrome ti hi ni khat pui tin thi thut na chu khovel la hian tu la hian tam khop mai chen khatin covid an puwa chen na vaccine an puwa en po lo tu ro se en po ni se thi na kan bel man hung per hi kan tong thut lom mai chu ani hi
chumi chu ichunga thave don ta se in ring e in pe pathian ro re ma ding ve thu don ta la in pe thi ra din ko ruama hian tu nge than kai ber le pathian ro re ma I din huna se ta na chuan lo hek sar chena I chiat na lo soi sar na chu ti huna chuan tu nge I ma mo ta kan le ani hi mo ka thi se na ka sil fai tu ani hi lo ti tu che ma mo ani tiro chu chu la li su ani I sum la ma ni do lo I bank account la ma ni do lo I motor la ma ni do lo o I thei mil phal reng lo I phone kha ni do lo kham chang kai na ni do don lo thi na lim ko ruama chuan la li su chau hi ni min pal kan pui thei tu chu ni pa ma ro re na thiam min chan pui thei tu chu ma chau hi ni kaping tai sai lo pa ma I su la chananga van Jerusalem thara thiam om na min siam sakang ti kan mo ka la li su chau hi apoi mo ni ati fian na tu ra ta kan thu khan na ni pa form tu rin thon thu pakhat toy te kan sei le lo ne rum khat chu longa hian tu fin ria la hian hual zin ho an kan me ka chuta chuan long ba thara thing tang pa ber ve tak mai pakhat hi chu ading van mai philosopher mi thiam tak mai chuan pa pana kapu philosophy te hi khe ve mai he ma fatia thing tang pa chuan khai te lo mai thing tang pa mai kan ni mol mai kan ni philosophy ma ka pe lo ti philosopher chuan chu ti chu inun mun so ma chena mun nga I lo ani chu ti chuan dei vak lo wa chuan philosopher chuan ani le kapu geography te hi I lo she ve to mai ma ti thing tang pa chuan khai ma ka ke lo chu ti lam le kha ka sin sang ve lo ti philosopher chuan chu ti chu inun mun nga mun so ma chena mun nga dang I lo le ta ni chu ati le ta ti chuan vào ka man ngai than to tia chuan lungpui do ru kan ti maya lei duai lama lang chi si lo lung ron pong kha an long chon nak takina suta ke taru mai pa chuan tu ya an tlata an in fai ta nuai mai tui thiam tak tan chuan vào kam khan leng khen thei to tu rang ve la ni ya ta chuan thing kam pa chuan philosopher in fai boi lai chu pa pan ve ta kapu tui ne wi thiam le no pa ti ta philosopher chuan thiam lo lo ti ta si thing tang pa chuan e chu ka hem thiama pau kam lo ma son tan pe phei mai ani o nang zong inun hun so ma chena hun so mi lo ta ni kha ti a hleu kai san ta chu mi kan soi du na san choi hi ani tui tlame tan philosophy nong sia nei lo geography nong sia nei lo tui puya pil me ka geography ti a mi na chan thei lo chan thei tu ong chun chu tui hleu chia thani tui hleu thiam chia thani chu tiam chia chuan nang le ke hian kan ma thi na lo le sing don pa ro re la ma kan le lan don chu ti huna chuan thiam chan kan ma mo don sia thiam kan chan thei na tur ta thi na lim ko ri khamuang ta kan pal chang thei na tur ta chuan ma mo pakhat chia kan nei la li suwa chia hian ni chui suwa nen chuan lo mi zel ula hedam chunga ko mal so na idonga I ne thei lo tur I ngai khai ne fonga chatuan mal som na la huai lu ton se ali pathian na thu kan sa tan mal som se amen.